zua parun chunga to lo ma ila kanu thazar hnoya muang ten zan mu kan ching theya tudang ma kan ngai bik lo achan chu kum khata voi khat chau kan khom thei wangani kum malo tharnu chuan keni nu fa ho chu kan in thendar alo ngai le ta kan van hre te lul em kaunen chuan aizo lama kanu chu kan hosan le ta a kum khata voi khat chia kan ho the ni a in kalsan chu kan zoom lo hle ang ti point thre thia mang chu ti chuan ka u chuan an thona lama min liam san le maya ka u thianu te bula bok ka le ta kan skula result en tur chuan ka kala an lo tar chua dei to awang chuan tlai kho nuwa ka wa in zong ve a ka pas ve hlau mai mami ka zong ve le a ka mu ve le boka alu chak na ber government mizo high school chan maria chuan alut ngeyang ke po lu ka tum ve ta a ma se in admit tur khan ka lo tlai to ma lo ni a mundanga po seat alo full nual to bok nen ka kal talova rem ka thoka kal chu kala tum reng tho kumchan ve alo nai le ta kwar mai school chu ka lut lo lak lo tlata ka poisa ne sa ma mo thila ka lo mang zo to bok nen ka tan chuan in lo trang bak ti tur ka nei talo ka taksa lo lian ve to a in lo rual po ka ni ve to a in sakna te chuan ka in lo ve tan ta ni tu kha chu na ka thok lova bazara enge mo le turin ka chuaka ka sikul local to na a school no pang ho bang chu ka mu a lunga leng hle mai school lam chu ka pana an lo bang deuh sap maya an kal rem ta mo tia chuan school chu ka fang thuaka chokidar nen kanin muwa kanin bedeu luama an nuwa kan mis ka tok ta phut mai ka jak ang reng hle a kalalu lo chan te chu ka soya office chunga chuan min ko lu ta adokan ma chuan min thutir ta a luna turi mulo mo open school a emokal mai ta che zingkara daru ka tanga dariat vel thlengania tamlu tu kalom government mizo high school a poson an hong velom adita a kapur khop mai in admit dan tu te chu min hril luama ti chuan ho mai chu kan tuma ma se la thuri turin min titlat mai enge mo chan ni don ni ti chuan zirte tu dang an horem nu chuan mami nen kan in kom thinem haron ti ta a o miss kom thine katifata englovania man kuma exam fee kha ama pek sak chenia soisu ati wangania ka hril du lo mai cheni kamini ron lu ma che khan a thian nu nen kan hen an ron pelom mami nen khan engin lai chin nge in nei haron ti tamaya anui de vura makati hle mai mami chu ka ta na lo wa han lutak em miss ka thian mai lom ma se thian thata kani tuna ka he chiang le zuale kati ve ta a mami chu mu le ka chak tak zetane katan khan thilro pui takati a exam fee kala peloti kha engtin nge mon elo hriat reng ni nge ni a ka chanchin hi midang tuwe mo halo zo train jok niang zingkar school kal chu ka chak ve ta hle maya ma se poisa tho chu vele deu photangai donani mami lu na mun alani le zel zuinen mun thana chuan kein lo kuala tu kha chu kan kom chakpa in na tholai nei lo chuan ti in kan na thona mi kan momo bel aron ti a kalorem chang lo maya ti chuan ka tho ve ta a ka konga te chuan khoi ange kan tho don ka ti a school kot kan pha thra a atiliam puat mai power house a kan pheya chan mari lama kan chhole a chuta government high school chu kan nai ta hle mai a pheitlang don emo ka ti line step a chuan min chhopui le ta kimi kota khian ania aron thit tamai school chuan lo tan to a room pakhat ruaka kan in thlak soka mai kor mask bok chu ka wole ta helaya hian mami chuan ni tin hun amang thin om sia tiri rupa chuan pon lama ka chuaka boulder lung chut phel tu te chu atling nur mai chu school twal zol zau tak mai chu simena pha chua vek tur lo ni a mi som vel bor kan thoka tho chung po are khopang le katan po afu khopang morning class kalpa in ka thok zong ngal thei mai don ani ti chuan na chu kan thok mala lekha zir po an ri nak hlom mami kha lo muta ilaka bengam om top silo tin min hriat po karing lem lo bok
ma se kamit menga trăng a hriat thiam thei tho chu ka ring loi bok si ni chu kan chung zon vela aron oma dar aron ri tenga school no pang tam tak chu anon chuak ta duma ka zam ri rutar yaw mai ma se chu ti vakin tu ma min ron thlir lem hleilova kamit chuan ma mi hlir a zong kuala ma se ama angrol an tam bok si nen mu tur awang hle mai ti chuan chu hmuna chuan kar kha chu ka thok ve to a tu kha chu ka kal ma dewa morning class la po an lo bang ve chi mai ka he chuak thuta an sa hne na chuan sit alo omem ti ka zota alo om thu le du hun huna alu thei thu min hrilta admission fee cheng sang ni ani a kar khat in hlo le ila ka dai thei zan don ani ka phur hle mai mami pon na tho thum non nen ni lo pa ngai takin kain mu tir thei don ta e ti chuan ni tin chuan school no pang pon fen dum feng zinga chuan mami chu ka zong fo thin ma se tu khat chu kota na kan tho mal mal lai chuan class chu ka en phaya toy mo hian min lo en reng mai ma se mami ani ka ring vak lem lo kong ka lu chung ka en vata class 8 ti ka rengal mami te ru mani mai the ni ma se in ngai bel ka du lo rim midang po ni se lo in ngai bel vak ka du chuang lo a hun taka lo chuan ti chuan kar khat nuwa chuan in admit chu ka tum ve ta a ma se class 10 le 12 chau chu alo ni a hindi morning class alo om tel ve a tum lo devin hindi zir tur chuan kan admit ve ta rinai takin nuam ka ti a zingdar nga vela ina tangin ka chuaka daru kan tan hun vela ka thleng thin hindi morning class ka kal nu chuan ka sam ka ti phir chho veka ka ban nuwa in thlang na ruma ka lut vata ka chopai ka aya ka sam chu tuinen ka ti chuk le ta vek thin mai tuam na ka vuale a jean ke kor tet le ti san dum ka ha a achunga jacket ka hale mai thin jacket chu ka zip pum veka kut kor kanu phiar nge mai tanbul to por deuh pheng chu ka buna converse rong da to tak tet deuh nuai to chu nget takin ka suya ka classmate le kan sar te tak ngial puin min hrelo tu khat chu class kan bang in thlak tura ka lut tur chu me che pakhatin min don ko ta o tu ma in mu tir ka tum lo te lul nen mami kha ani thei mai engem ka ti a ka hoi phe ngam lo kami chira tangin pon fen dum feng le kor lum dum ha ni ti ka he thei ka boy ta khop mai ma se voi ni lai mai min non au tak nuwa chuan ka hoi phe ve ta mi maya ma se mami ka mulo midang dai lo ni a kalampani na ron pheya hindi morning class si local ve reng ani mo aron ti ngala ka semai lo ain soita ka chuan class 7 kan kalaya ka hnung chi athu me chepali zinga tuai mo ber kha lo ni a school chunga ka chanchin kha chu an ma ni khan an thret chiang berang ani po heta alut ve aron tiringot maya tu chu mo kan ti deuh huwa mami mole ani mo ani chuan heta kalut ve ti hril kher ngai lo o ka tile a chunu chuan nangni pani la hi tinge hril lo tura inin ti zela class 7 kan ni lai po khan mami khani chanchin khamin zot rengzel exam fee ipek lo te po khamin zot veka poisa po kha ru to palom ma se katan thila ru ve thova eng ma hril su min tia tuna nang ma la in hril su itile a amak em mai nangni hi a atia chuti lai tak chuan school no pangpo anon thleng tam tan ta kain thlang na ruma lu mai chukatum u ka ma se omve tlat si chuta chuan lam siamin so mami chukati fata hoimo ti pa a hoi vau lai takin kalu sana kongka ka kal nga la kain thlak sok soka cho ka eya na thok tur anon thleng khoma kan thok le tan ta khanu khan hindi ka zirani ti kha mami lo hril chuan min mu nge ringin ma taka aron kal nge yang ni mu chu ka chak ve thlot ani ma se school mun khatakal duna zirlai pa ngai zirzom kha kanin tiam duna ma se ke chuan hindi ka zir ta dai mai si mutani ila heta na ka thok tlang thina ni ti a hriat phei chuan midangin an hriat dar hun lo thleng nge yanga mami bel pa chu solai ko tan han thok so ti in min ron thlir ron thup thinang engtin nge mami chu alo omang chu tiang vel ringot ngai tua chuan na chu ka thok pa
Class 8 room le kan hatho na chu ain zone chi awangin kawa hoi phei chang hian tuemo hian min lo thlir le deuh thin mami kha ani mai the ma se in hriat lo ram ka du atu class kan ban hnu chuan pona mami hian min huturin min lo ngak ang ti ka hlau deuh ma se min lo ngak lo hlau mai dik tak chuan ka chet boi phang ti ka hlau ani fawang ala in tan chia lo wangin arwa po ala tlave zeu zewa zingka dang ang bokin dar nga vela kan venga tangin ken ka kal le a ruwa chu tam vak lovena tlareng boka ruwa tlak ring awang chuan pona na tho chu arem lova chu wangin in building chung bera rongla hnoi lo ho chu min hnoi tir hlom ta a kongkar bulvela te chuan school no pang in fiam chu anon tlan rile nak thin room pia che chu laboratory room alo ni a an ming le class zat vel chu an thil dana bura chun alo in tara then khat chuan uchang te sanga a then chuan changpat an man te chu ruma chuan alo da tre maya mami ming chu ka zong ve mai maya akil lama chuan mal somdong zeli class 8 roll number 33 ti ka muta ani chuan bu chunga chuan pheng phelep pani alo da a ka en renga an lo la nung thave ve mami da ani ka ring ngal bur alo ni chuan pheng phelep anga tu ma ti boilowa tuemone na thodun wang chu adu anga pheng phelep anga nun nem le zaidam mangai na parzu tlandun pui turatan tuemo adu ani nge yang ke hilo ni hlavila o katirilu neu mai zan kamut muna kai ngai tu fo thin katan mami kha alo wa han hlu em ka exam theinan poisa po arudu hialania ma se ke po khan exam question paper ka ruk sak ve thawani in hriat tir to lo mai chu ka du hiala ma se kalangam chi box silo tu khat chu class chunga tang me che pathum vel hian min ron thlir reng maya ke po ka wa hoi phe ve a an mani ero ka wa mu chiang theilo chun chala kan na thona lampanin an lon kal ka muta phut mai then te kara ka phei wata kan pia dewa an thu a ka wa ena mami kha ka wa muta thut mai min ron en renga ka chal sam chuan ka mi chu ka hlia thatira min la ron thlir reng ta fo enga mo tak hriat chu anei ni ma na le kan pia mi che pathum te mulo tur chuan ka omsona keima emo min ti emoni chu tinge chota an thut tlat mai le mami chu thian te phena tang ka en rule zeu thina a thian te nen an ti sep sepa awa han mil thatak em asam tin an te po chu ain me khop mai apon fenin a khu pha lo chin chu thosi in alo bom awang aniang a beng deuh chena aron hoi phele deuh zeu thin ma se min non en chiangam silovin dar chuna rik nan ta keni po chol hun alo ni ve chia boka nile ngin engemo ngai tua chuan ni chu kan mangral don tamai school bandar aron rita teng maya anon chuak dum an tambok nen hoi chuak me lovin lungchu ka chuke soka an horem ta mo tia chau ka hoi chuak vengam an horem deuh vek to a tu te mo thu koi chuan nual tho keni ero kan ban hun ala ni ve tlat lo ti chuan tu ka angai te bokin hindi class chu ka kal le a tle min tuk dang ain kan bang ma hlau mai na thok tura ka in thlak lai chuan kan tho pui te po an ron thleng ve ngala ala ma deu wangin hola badminton vuang u an ti a ka thiam ve zong takalo ni bok nen ka phur ve tho mai ti chuan school bula holian tak maya chuan badminton chu kan vu a ka thlana tladon vel tia kong ka bula tang me cha hoin min lo thlir thup mai anin shil dar nge moni a then te chu an ron luta kan pia an vo ve mai buka a then chuan kan lo vo ve to an ti a thenin voru kan lo enang cheu an ti boka kema chovin mask ka vu awangin ka mel chu muan cha ka niang min en deuh hu hlom mai mami an ti zeu lai chu ka hrepa a kong ka lam ka va ena nimin lama mami te thian ho kha an ni tlatin ka ria an ni chuan min ron en hu hloma kana tho hun kha chu an ma ni tan hun om vel tho kha ani a dararik chuan an phei sapa an lu hnuwa ke ni po na thok turin kan phei vele ta ani badminton vuak chu kan zong chang ta hle mai atu ka po kan khele a mami te thian ho po chon min ron ena an thutlar dal mai kamel mu chian an chak em awanga niang kabula te chon an ron vo ve a
mami eroin api atangin min lo thlir thung zan kamut munate kain ngai tu trin mami khan keima ti arina wanga khatia nge ni anga keima ni lo midang daya min ngai jok ni ang ti chuan zinga chona ngai te bokin hindi chu ka zir le a kong kabula ka thuta wangin kan bandon trepa chuan pon vela tong neu neu thomaron omtana ka chuak chia chu rin lo tak main mami nen kanin muta phut mai le kanin nui remuta soima sak tur ber po kan threlo tinge heta hindi izirti min thrilo heta ka kalti isve reng sia min ti a chuan kha isamte chu ilo ti phir to elo idang lam to khop mai ati a chuti lai chona thian te chuan mami phei to ila anon ti deuh renga khongai in kaldon ka ti chuan hola kan tan ma in badminton vua kan endon ati ta a ka phudeu zok mai school thlang thleng chu min on thla ve a ti chuan hola man mo takin an lut vat mai ma se an mudu ber ke heta ka dai si ti chuan ka le chho vata kain thlak sok soka ka thian te po an phei le vek to mai tuam na ka vu avata hol lampan chuan ka kalta ka kalpa in tuinen ka sam chu ka tuai thlawat vat boka mami teron phei tur chu ka tok vata min enjui wang wang mai ti chuan ka lu hnu loka chuan an thian ho chuan anon lut ve ta a badminton kan vok lai te chuan min non thlir le char ta mai ni chu achang chuan anuama ma se ruata ain hol chunga badminton vua mu kha athlel zok tladani chuan min hriat huna keima ve kani si a makati don lutuka kan boi tam mai donin ka ria atuka ka mel pa ngai chuan mami chu ka mule ta a number te dilin kanin be chhole tan ta a ngai thin jere chu ka hril thina ani point min lo ngai ve thin tho mai mi pakhat keima min hriat chuatir thin tu mask in wa thin hi nitin school kota na aron thok thina kamu piangin nangma khret chuak zia thina sin kalau du man lek leka ma se hei nangma ber ka muto tho chia min ti a heti ni chuan keima tin hriat tir lo a mi pani anga om mai chu thazokin ka hreta a keima ve ani ti hriat chuan ni sakara na ka thok vel chu min khongai hle anga ba ka midangin an hriat pun nu phei chuan so mami bial pa ti in kan thok lai chu minun en thup thinang chu ka du lovani chu ai chuan an school kota na thok satlia ve ang main ka om hlen jok mayang ti chuan fawang boruak nuam tak aron in her chuaka ama angin mami chuan kan tho ve lai po chu min on thlir ngai ta vak lo ni e ka hrethiam ta kalom jok dai keima ruata samti phir lo chu aril ruwa tu ma da tum lo ani ti ka hrethiam mai tu khat in thak na ruma ka in thak tur ka lu chu mami chuan min muhman hlova kain thak zo nuwa chuan badminton voturin ka va pheile vata mami te po an ron lut le vat mai keima ti min ring hlel dewaniang min en hu maya achan chu na thok ho in thak na ruma ka lut lai kha min non muhman zuai tlatani ma se hrelo ang main ke ro ni dang ang thovin ka thung mami chuan min hriang ti ka hlau hle maya ma se chu ti lai chuan ka thian te zinga pakhat chuan ka mingin min ron kota mami chu aron hoi vat maya ma se hri angin kom du lem lo ai lo te ka thu chola ka chak stepa ding point engemo an soya an lon chuk thlata a ka hereng a thian pakhat chuan beta che ti pa in mami chu kalam aron nema alo in ring lovaniang minon bo thlatur chu kamit sirin kalo mumana kaban kalo pharawangin cement chara tak mai kalu so dot khopin kan thal thladun tamai ka oma achal aron so si a engma ana velo achan chu ain so na tura keima ko tlat wangani ngoi rengin kamenga ma se kalu haiti ka ria makti mel takin min ena kan mit chu ain tong chiang tange mai le nai te a kanin ena min kai tho mai na chang po thlovin min en thup hlom mai ma se cement chara chuan thi sen aron luang chuak nge ya chu vele ka thian te ho chuan min boi pui nga la khuwa chu athim nga veke mokati an tong rin nuaya ka to khuma thib le deuh zok poka ka har le chuan dam do ina ka lo mureng mai kana tho pui de chuan min lo bial thap maya engti nge kom zui tak ti chu ka thian te ka zot wata dam do ina kan phur ngal chia ma se school no pang ho khan an ron bial lai hlom chia
an lai nat mel hlom lutuk che an ti a ani le ka mai tom na hi in phelem ka ti le a phello damdoi in thleng kan vua tir che min ti ta a ti chuan tlai ka om na te an ron kala kana thona kan pu poron tel boka ka tu khum chu mun thuma an thuya ma se eng ma na dang om lo wangin min ho san le mai ka u thian nu chuan min on ompui ve tangar ngara ka u kan phona ka u chu aru kin ka hrila mami wangania atlutur kalo dan wangani mami nen khan kanin mule to ma se a mu chuan mi pahni angin ka om tlata ti thu vel chu ka hril chiam mai boka ka u chuan mami hi idu ve tak tak ani mo aron ti ta no pang mai kan lani hi kalau ti ve maya mate sunday a karon kalang enge karon leang che aron ti deu luama ti chuan a thian nu nen kain biak tir vele a nurse pakhat aron luta ron kan tur che an oma karon lu tir don nia aron ti tamai school no pangan nia ala ron ti sui le bok minute nga nu alo lu tiro ka ti ve top mai kamang angta mask in vua chini to hek lo le min shrenge yang mami te thian ho school bang ani ngei don ti ka chiang ka u thian nu hne na ka soita a tun maya khana mu hila kaluana dewatia lo ti mai ro ka ti ta a makati mel viau mai ma se thil om zia kala hrilang che ka ti ve tlat khuma chuan puanin kain khu ta tlata mu hil angin ka om ta a ti chuan a nu rei lo te anon luta le lam ve ve a pahnih ve ve nan thungal amu hil man ani mo anon ti ngala ka u thian nu chuan ka soi ang chuan a lo changa anin bedeu sar hloma mami chu ka ding lama min hnai deuh takin a thu ti ka beng ding lampang mangin ka hretei puan chu aron hong phut mayang ti ka hlau tak zetani he tur tlema zong min ron ken boka anda a an chhuah don chuan lom thu min lo hrit sak don nia mami chuan a ron ti zoi sapa an chuak le ta a rasgulla te bong nu te le enge moni min ron pe treu ma se min pek zinga ka hriat thiam lo chu lukhum min ron pe tel tlat mai bazar ami second hand aron lei koi ani chiang mai a chuar dewa adum hlangani a na thona a khumata na ti ni nge yang ti chuan ni thum vel chu na ka thok lova morning class po ka kal lovani ma se tu ga chuan kal ka du to a ma se kalu chu an la bela phel hun ala ni silo eng ma na to box silo eng tin nge an bel na ka tu khuma warwu hi ka thup ta kang da thalang pani in ka tu khum chu kan en wang thin da thalanga chuan perek in kila mami lukhum in pe ka khai chu ka muta ka wahan mo tak lukhum ka nei reng sia hetia ka khum lo ngai don ti kha mami chuan lo hrelo ve ka ni ma na le ma se ruat a zok sam ti phir hindi zir mek ang kha chuan ka mu arem ri lowang ka lu tuam na ka phel ma lo chu mami te school ron thlen ma chuan ha tho thom no ka lo in bel wata lukhum min pek nge chu khumin ka bek sam le tu khum sam te chu an phir deuh sung boka amakakin school no pangho chuan min thlir du mami te thian ho po chuan min lo thlir ve reng ti ka ria achan chu an student pakhat nat ai kan tlata lom le tlai school an ban nuwa mami te thian ho chuan min lo ngak thap mai school pia thu thlenga an thu thapa anon hoi phei renga wangin min nga kani ti ka hre mai tlai khon nuwa thingpui inin kan chaw le ri a ta chuan lom mami te chuan lon phei ta school no pangdang hayar ho pon hodar vek to a min muwak turan om to lo kalom lutuk damdo ina khan kan non kal ve a ilo mu hilman chi a lukum khailo mu mo ti pain aron nui deuh se ya a thian te chu kan pia dewa an lo tong noi mai mami chu ka ena ana to hleinem kalom lutuk anal kati zong takani katia ka ngoi le ngal maya mamin karol ho ve chu du ri ru hle in threma ila a thian ten hoang anti renga wang chon min ho santa a tlaya chon an thian hovin school bula chon an thu koi zi a ma se an bulawa thut ero ka tum lem lo achang chuan kan bula ron kalte an tum de wai thin enge mo hril do min nei nge moni don chu kati rum hial thin ani kar thar kan chuan kai le nu chuan kalu tuam na po chu kan phel le to a angai te bokin kan un dan pa ngai chuan kanung le ta tlai khat kan na thok chu kan ban ma wangin hola badminton kan vole a
mami te po karin ang ngei na ron kal le an thienu pakhat chuan thian pa Saturday zana mami birthday kan lom dona ilo kal ve thei ngem aron ti ringota tunge mami chu kalo ti a kawa ena alo kim ki deuh choi mai nia kaman chuan katiliam puata chan mari kona daruk le dar sari in kara lo omla kan lo hroyang che atita a ni e acha om khopang ma se tinge mami hian ruata hindi class kal mana a thian pa thin samphir zo kha som lo le nge ni a min lo hreru reng to zok atuk jinga chuan hatho thom no in bel ma in mast in wolo chuan mami chu ka mu a aba dei kha hria chuat tir ka tum tatlat mai mami inula sote kumengzat nge ni to kha katita a naktu ka kum som paruk atia ehe ilom to nem min som ver o katingala local vela ipe chuan ma se ka thian te an tam don ania atita a atu zana chuan kal turin kain siam ta pani anga lan na ngai don sia kamis noya ti sa dum ha in mask ka pai boka ka phona chan mari kona kan om haron tia entin nge kalan masak zo kang o kakal photang an lo tong deuh nak naka midang nga an la nei ti ka ria chuta mami chuan alo kal don lo monile avan ho e a number tal khalo dili la thattur ati deuh nia maya ke chuan aron kal don lo waniang kal mayang u katia ani chuan kalo ngak mayang atile anga chu keima tho kani bok nen angak chuak don silova ti chuan a thian te nen kan kal santa ahoi kuala ama a ommai tur chu kangai tu kher mai a chan chu ami nga chu aron kal don silo kangai tu deu wangin hruai turin kale le wata alo langak sana ka ena dariat ari trep to mai si ti chuan kan kal ta a angui deuh bur maya a thian te chuan min lo kal san vek to kong sira zurui pani an lo oma anin sual zo chi ani om takani anin ro sadun chiam maya min lo dang ngal mami chuan hlau khop mai tlan chiat kan tuma pakhat jok chuan mami chu aman beta ma se ka tlan cheta tho ruat min ron chan ro aron ti a ma se kong sira ka pil san dai imi pa hruai chu adoi ve hle mai an ti ri po aria ti chuan ka kamis ka phel wata ka mask ken chu ka in vua ka sam ka ti thla sok maya tuta rang thei ang berin zurui pani chu kan khik thal ngal top maya an ngoa ka re ka an chal kan in to tir tak mai chu an thi zoi hlom mai kan thom hria in an thian an ron tlan khom ta mami chu kain ka tlan puya mi in sir thim deuh hleka ka ruaya street light tle maron eng deuh boka chuta minon zong ta luai mai mami chu atrap tre pani an tong ri nuaya kan pia dewa chuan an ron tonga mami hlau lutuk chuan min pombet tlata keipo in ka pombet ve tlat bok ti chuan thomare hnuwa min thla wata kan ngoi renga i local to don loi mokatia aron ti ngal nia man lo chungin ania ma se a hun taka kha ka ron thlenga ni kha ka ti vele a thodeu sal mai chiang takin min ena kalle mayang ka man mo ti pa in ka kal zuka loading te ti pa in min ron pan hnaya min tran puina wang khan kalom lutuk o lom thu ka hril thei chengem min ti a o te reng mai ka ti le a chuta i mai tuam na hi la thlaro min ti a angai kherem ni ho e ka ti rualin an noi lamaron hlip chowa ka mui lang thei ta mo ti a mei chia jok chuan min ron kista ti chuan an in bul thleng chu ka thla a ka hole ngalani anina alu chia ti chuan min ron phone a khongi kal dai iwado ive min chan ngam lova mo aron ti a thin rim mel khop mai inin bula ka ti pa in ka kamis chu ka ha a ka sam ka ti phir chhole mola aron chuak chu atum deuh bur mai ruat itlan chiat khan ka chung enge thleng thei ti hrenange hetiang ri ru hi mo ilo puta katan chuan mi huai sen takini thin kha ania atia chan ngai na reng ka hrelo chumi zana tang chuan mami chuan min bele to ngai lova ni e a hriata chuan mi do zep tak ang mai kani
ma se a hria ta tho mi huai sen chu ke ma tho ka ni bok ka o ka ti dang lama wangin min rithiam lo po ania nge kana tholai te chuan min thlir reng thina ei tur le in tur te min le sak fowa I mui tuam na hi la thlachin te min ti fo ma se a ho em mai ka ti tlat zel ama thuaron lak thlak ero angam bik chi asilo na thotan ma a badminton kan khelte hian mit khap mi lo min lo thlir reng thina ka zuna awai hlia to ani bere an school tuala han thok mai ma ni ila min za pui lova atan chuan ka hlutak zetin ka hria ani to paron her chuaka ka unen chuan kanu te khuwa jin le chu kan chak to khop mai ma se jin ma chuan ma mi chu mu le phot ka du a thlasikani a kumdang aina vot deuh bi ke mohti mai turani kana thok bang chu a hmuna kanin bol ngal zel thina thomno lumpo ka keng lok sa ve thin tlai khat chu voti tak mai chuan zan thim to bazar kholai mi pui jinga chuan kain no ve a kamazona chuan mami ang deuh takawa mu fu a kalukhum fual kanu min phiar sak nga chu ka khum tha a kamaflar chuan ka hnar chin hnoilam chu ka tuam le a avo ema wang chuan keima chau lo pon an tuam ve nual tho jumper an sel chu mami te ho chuan an lo thing bor maya min shelo an bulangoi rengin jumper chu ka ena henal ti pa in jumper chu ka pe a aron hoita aron nuya I hove che mi a miron tingala min lo threng mai kan ti duna abula anu te chuan lo en ve mala ti chuan kan kal kuala ke po chuan ka zui ve zel mi pui kara kanin bodon lai takin ka kuta min ron man chat maya min podro kanin bo tre palom ti pa in aron nui ver mai mami nu te chuan dora ka han kal lokange ati a building a chuan a chhonal nala keni pani chuan kan lo ngak ta engkim mai chu a Christmas to a borok te po a Christmas rim vek to mami chuan khoi ange mani tum aron ti ta mana tur ka nei lo kema in ina ani mai ka ti wata ko oilo ani chuan mang ho ang wo local vero min ti le a te reng mai ka lo ti le a ma se dot ka soi ti a resilo man pui tur dang nei lo mi ibulaman chak ibulaman thalhel ngoi tu te an omang chu kan ti sak le a ateu lo mai chu tingan om lo aron ti le ni e adikang mami hian a thian ma sa jok ruata ain voi ni lai chan to tu mai korin wa thin pa chu adu jok to ti ka hria ma se chu mi te pani chu keima ruata tho hi kan si atuk morning class kan ban nu chuan ha tho thom no hak ma in mu khatuma ka ngak chara atopa ka mu thei ta ram school bula kan thu le a mami ti palutu tuna chuan ka chan je to angche kati pal tak zetani man zan kha kati a na a ho e mai ka kal don ati a mami local lokte soidu kala nei imo tun kum chu mang ho to ila kan laman ho ngai mi alo kha kan ti le rama ma se min chang mang lovin heta ka mang don lo ati ta dai mai kariru na vonga a chan chu dot min thil wang ani kariru po chu ain thlak dang lam thin mask ka vua mama ti ming ka pu chuan hlim takin ton thar di tong ang mai le urlok zan ngak hlel takin ko oma ma se mask ka vua lova ina emo hindi class kan lak lai vel hi chuan kariru angui bara ka mangain midang keima aya mangai tu zok amuta ang main ka thin lung chu anale thung thin si niare lo em maya ta thok po kan bang vat zel badminton khel chu kan la ban san thei chuang lo in bol nom nan ti in kan khele te thin tlai khat po mami ti an ron kal le a kanin bia a mami chuan ka number min dil ta ma se ka phone a chia a Christmas chu ka jin le don si ti palutuk ka ti veta a akul ngal rai mai ti chuan mami chuan man pui tur ani don talo ruat samphira hi aron bele mai ngem o phone a renga mingaron lang thailo alu lul ve tlat ma se kei point ka bedu chuang bik lo December thatira ka unen kanu te kholam pan chuan kanin so chhole ta ngo kanu chu pathian zara lo dam thang reng view ranjin thlaka tum thu te asoya keman nia aizola hmanga u kati awang chuan aizola chukle kan ri ru ngala hun po kan la nei tam tho mai
kapi le pu tar ve to tak te chu kor kan hona aizola roi thla kan du ve thlat lo kan u chuan kan u naw chuan min ku a atong traya chumi zoa chuan ka u nen chuan kan poisa tho chho te chu kan mu a kan u chu alom khop mai kapi le pu chu tlema zong kan pe ve boka ho thui ka chak em awang chuan kar khat nuwa kan ho thale ta ni eng tiang chi en nge ka om le ang ka eng mel pu jok hian nge ma minen chuan naw piang tur kan lomang mas kha in wa chi don silo ka mel mu chian huna nei nge anga makati don lutuk alom rualina thinrim mai thei ruat samphira angkhan mu tum le ta ila kabula mang pe kher lovang awahan boi thlak tak em eng po ni se ahun te lo thleng phot sela achop te in ngai tu to mayang katita a December ni somni pali thlai chuan ka va phone ta min be thawak chuang lo coffee night temple kota an kalve tur thuwa soya ke po ka kalve don ka mushim shimang chakatia min mu om lo em mai hatia ma se ka mu om em mai cha ka zui ruang che ka veng don che lom mi nan ti bole te chuan ka lo chan tuang che ka ti le a chuta an nui deuh hak haka min chan ngam le chuang lo wange aron ti ta ni e ka ngam le ngam lo chu ama tho hi a chiang tu chu ani ti chuan urlok zan chuan lum takin kain thuama kema in temple kot lampang chu ka pan ve tangar ngara mami chu in thleng to MT SMS ka thona anu fe a o ti chawin min reply a ka thleng chu mi an lo khat mur to mai zan ina hian eng tak thlengang mo chunjom zel tur